FIFA World Cup Brazil an hne hnuin US football team te chu Costa da Fo le anupui le afa te pahnih Elena le Eva te nen ho turin thlawna an lo chuang thapa an bul loka through assistant team captain Andresan an team hne tak te chu fiam thu thonan an hmang vela a teammate te an lo nui dar an thlo chuan hu chuan team captain ber Slim hian thlawna chuan chu a hlau dewa a thom no hak a siam thamol mol Andresan muthil tumro kan thlen huna ka kai har don chenia halo tia Slim chuan restroom a kal turin a thosan Georgie ron thuin a unau pa Andres bula newsa an thil chhuwa dana alung oizan lo thua thila an teama che thadeu Felix le Slim hming chia an tarlan wangani Andresan enga ma ngai su tin halo tong thlamwana Slim bedroom kal zo chu coach fanu Elena nen anin tok thuta anin chai deu luam a thutna pan phei pain bench lualum tu an ti mai kenefik nena Monday practice khat lai lawang che atia a thutna a thlen phei main thlona chu aronin soilo pa Slim a che changam to lo an trainer ko nian akianga thutura tin adin mun chu a hriat thiam puya damdoi lo pevat a thutna a le hnu chuan amu hil theitani Slim aron har chuan chianglo ruahin an thlawna a tla ti a hre theia tuya an tlak hnu chuan Slim chu a si ta la thu rengin ni khoshelovina oma Andresan an team captain chu aron chan chuak tani vaukama a chhuwa pui hnu chuan an lo rinuai to a an thlawna chu a chhene kher mai khoen hnu chuan Andresan koni hnena passenger somni pahnih lain nunna an chan thua hrila an zinga chuan coach da Fo le anupui kha an tel ve nge ko captain chuan dam chuak te chu an chiara sompanga chi an lo ni khomwala luggage alen chhuwa te chu an enfia zunga an man tangkai thei tura piang an langal Georgian tuipui chunga lang ball chu a thlir wanga Sliman bag pakhata mobile phone alo muchuak ve bok Georgie chuan an teammate McKenna an meiche luggage a highlight avazom ve a Eva ron langin anuta ngei ani ti a hrengal Felix an thiante petonan dog anam deuh sok chu alo thela an teammate boral ta jersey alo hak wangani Andres Khan first aid kit alo char lawa koni hnena a hlan ngal Slim avapan nainak chuan a phone mu chhuwa in ti thei takin alo entira tranpui tu tur kaunan man ngei atumani mase Andres chuan helaya hian signal om hleinem ruah man na dang kan nei angai ani atia Slim chuan a man thei mai theiasin ala tifan reilote a Slim chu a hnar ron thi in leya chuan a tlu topa Andresan koni a ko ngal chul player ho kha han ron tlan khoma koni chuan atak sa in tuyama mo lutuk wangani a ringa Elena kuta dain hakal san ani hina chuan Andresan tuile Eitur an nei te chu a chiar vela Georgie ron kalin aunau pa hnena chuan rei kan tladon lo tiro atia Eitur la kan tum chuan Andresan a phal thak lo kan in sem plan vek turania kanau po nila kadu sak thei bik lo che atia heti lai hian players pathum te chu Eitur lak tumin anin hleu pheya zonbel tuma pahni an lilu le lai chuan kenefik bek an kentira chuta sark aron langzuya kenefik a hlau lutuk chuan Eitur chu kalsanin khomwal lama ain hleu phei ngal Arni le Marquis te an thinrim ema Arnian a soisata shep mai sarkaron kalalom atilom lompon a oi lova Andres le midangin lo muin an vathel vat a shremnan ko captain Andres chuan Arni le kenefik te hnena voina choin ngayang atia Arnian an chan deuh chuan team kan lani renga min za turani atile nilina chuan Slim aron har chuak ve ta atuya hal thu an soi chuan
Georgian darkar reilote inga alanga yang Andres san dan siama halotia Andres aron thlen nu chuan an captain chu kuain tuin tur han nei tlem to zia ashila alo mang angru to hle ani slim chuan min chan chuak tu tur anon kalem emang halati fana mase Andres chuan chumi ma chu hei tur hi kanin dei ka ringlo nuna chan hian an omang Sevi le Stefan ten liam natak an tur me kani atile an thona ke them chunga koni an Sevi ke liam halo boy puime ka atui hal zia halo soi ve bok Andresan kan tui te hi kan ren turani halati zuya sliman koni nena itui intir mai ro atitani sliman afon charkha tinun antum vela mase a battery halo lalo zui abai seina a chuai ve tanta zana chuan mai pui an din hual thapa Andresan Sefi le Stephen te kha Eitur pek to lo mai adua andam chua zo arin lo wangani koni an lo hnial ma se Andresan tuile Eitur kan nei tlem to lutuk kan Eitur da that ruthin tu anom bok atia an ngai dan a inkal tak noka wangin sliman vote lak mai thai na ria anzinga paruk chuan Sevi le Stephen te tui thar tha an tia paruk bokin an pompui lo thung an kaldar nu chuan Andresan slim nena captain inia kan lama vote la katini thutluk na ikuta ome atia chumi zan chuan Elena bula slim avathua Elena chuan anu boralta bracelet alo hum ran sliman kwa antum chuan alo du thak lova amuta acheng theingang lawani heti lai hian hliam tur Stefan Zokha konian alo dom hlume ka nirukna Andresan slim nena an teammate boral thu chu haron shila Felix vakal vatin aruang ala chuaka pona chuan a phum ta ni Georgie chu ram hnuaia lutin an pialoka THLIARKAR om hawa hmua aunau pa hashilvat Andres chuan Arnie Marquis le Elena tenen THLIARKAR chu enfia tha atia Eitur om ngei a ring tlatani an captain aladam that lo wangin Felix nena lo ngai ven deuh turin a cha THLIARKAR lam chu han pan ngal Eva khar ram hnuaia alo lut ve a thingkung pakhat atanga tuiron chuak a hmu chu alo man le Felix ron langin a hnai ani kha atia in hnai taka omin puka chance an nei dun ta ni chuti lai chuan sliman koni kham kowa thu chu awazom ve a beidong takin tranpui tu an ron kaldon lawani hi ati chuai rai koni chuan anom na chu sheom ati to zia asoi ve luama thei Eitur an hmu chun la chu tur hlawom tak ani boxi koni luna lutuk chu hain dom kun ngoi ngoya slim chuan kamu mangni se har chua dai kachak ngot mai atile a thau chuak chia chu konian tui takin muang che aron tizuya angai thalo chu ading deuh chot an hoilet nak chuan koni kha halo tlatha a anun nalak nan thei kha halo ei manani slim chu azuang thlave ngala mase chan tlak aum to tlat lo heti lai hian Georgie le dog ten thingfom pain survival movie te hanlo sui duna chuta dog chu thirling nei omna khura atlalu ta thut mai Georgie chuan a thei top chuina pui ngal wata dog chu apia loka sipai ru ro lo om chuan ati hlau zual hle a thian pa a chan chuan nu chuan Georgie kaltum chu rapua bom hala rap zuya a ke veilam chu a dar ngal vek bompuak ri hriain Andres teron thleng chia chu an tlan chho ngala Andres san unau pa chu pomin koni au chula mase hanzinga alo om to boxi lo zana chuan ngui takin mai pui an thut bial thapa Felix ronding chuakin anei tur dondan chu ti danglam aduni mase Andres san alo hniala kan kaldan pa ngain kan kal reng turani tin midang an muthil hnu chuan Andres san aunau pa kut achel vong vonga thisen a hlo na sa to boxi
atur na chu ti top turin Georgie arek hlum ta ni ram hnuai atangin Eva in alo hmu renga atu ka auna pa chu Andresan aphum ngal ani riat na ni in Eva in chan chuan along mang chuan tui hu in tura chantir na siam thai na sia ma se long chu an ti chia tangai dona wangin peton le mekena ten an rem tilawa THLIARKAR an chua san theina hom chuna ni wangani engpo ni se slim chuan Eva thil soi chu a thlopa siam ngal turina shil Andresan ama in bola lo peta a bol ti liam aum hnu chuan lung che takin a trap zoi zoya chiat an to pia lama aunau pa chan le zel chu tor thiam har ati hle Elena in athiamang tokin aron nema an pani chuan in nei taka umin an in fop tangoi ngoi mai heti lai hian peton le mekena ten long mang khan an thian te tlan san an lo tuma arni an lo hmuin midang shil vat peton te bul chu va hleu thleng ve ma se longkar fungin an lo vozela THLIARKAR bok an let le ta ni slim chuan Eva thu angin longti chiat tir katuma kathiam lo vekani atia nikwana team captain slim chuan Elena le Andres in kwarial chu aen renga athik mel khop mai heti lai hian kenefic car ram hnuai alutin thila lo ai ruwa arnian hawa hmu chuan kenefican kain thiar lom tin do ta shil arnian ain fianga ta anei tur ruthin tu chu kenefic ngei ani ti a hret chuak ta ni Marquis le dok punin ru chu anum zui ngala tuipui kama va phain an soisa ta hrep mai Felix le Siman an va thel vata ma se chanchin hriain Andres athin rim zual sau athil ruk sa zong zong dakir le vek turin atia Felix san aman hne ngang lo Andresan kenefic chu asama thamin ahnuk zuya Sliman zaido sham turin halo ti ve bok Andres chuan ril trama kanom lain Eitur tam taknen alowin no por thina a ferity emni ati vin tuar aunau pa chan bok nen a ril ru anazual sawa kenefic chuan keima chia kanilo Slim hian sevi po arukin a peni atia Felix ron tong chuakin keni pon kan thian te hliam chu kan ei ai kan pe thina ni aron ti ve bok Andresan kenefic shock azai man trap tin Sliman abo thlutopa chu rem changa lain kenefic chu ram hnuai lama atlan chetani Andres le Slim te anin chei chia Felixan thel tuma avabo chuan Andres a siam sei kenin a shoka tak a fu tlat mai Felix alet topa Sim le Eva in boy som ngal ma se chan tlak alo to lovani zana ladam te chuan mai pui han kil le thapa Andres chuan THLIARKAR an mu chua thara khan adu to thu aron soi chuaka adu apiangin minzom thayang atibok Elena aron ding chuaka aunau nu kalsana tumani Andresan Eitur hi kan keng don nia anti chuan Sliman achan ve in keng thayang alotia anin rem siam thei sham atuka kenefic car ram hnuai tanga ron chuakin Slim avapoa an captain chuan Andres te chanchin kha halo shil chumi hnu chuan tuin tur do na siam pain kenefican Eva hnena an che chual tira abul loka tuitla om achan chua lo wangin ain thiam lo thu a soi chuaka Eva chuan kan dam chua hian chan thatak anei karing ani alo ti ve thung Andres le ho ten man ru an lo tat siam hloma chuti lai chuan Sliman a thian te Eitur sanga alo man ve bok zana Sevian Slim hnena Eitur adila captain chuan inti thei takin a sanga mana pe atuka Eva le kenefic te kha ram hnuaya an let lea an botol do khan tuya lo tling hlau mai ami ten tuin tur an nei tlem to ti hriain Andres aril ru haboi tana Marquis le Elena in chaivel hawa hmu chuan athik ril ru hle atuk zing Slimaron har chuan
abul loka ke hniak lo om chu a hmua an mu thil hlanin an dress ami te an ron kal nge ya ngai a bek an hon chuan an tui bottle alo ruak veka an dress awa mutaringot mai slim chuan Eitur le Intur rindu chuan min ron zom le mai ro atia ma se an dress chuan halo du thak lova kan ngai tua ve mayang hati deu mak slim alet le hnu chuan an tui bo chung chang kha a hrila kenifik in thiam lovin keima wang vekani an dress te bula chuan kawakalanga kasoi fel theyang atia an dress te THLIARKAR Elena muthil hlanin arnian aron bodeu thuta achakna puitlin nge yatum Elena chuan akuta lo se sakin ram hnuai lama atlan chewat arnian chak takin aron umzuya aum phak nu chuan bo thluin alu leya atau tir ta chor mai Elena chu ni khoshelovin leya aboka dog ron thlengin an boina soifel tum kenifik po halo thleng reng toa atlan chezui arnian dog nena Elena chunga thil thleng chu kenifika thil ti vekani hatia zana kenifikan slim nena THLIARKAR pakhat zoka om Elena chanchin chu a hrila slim va in hleu phei ngalin an dress ten Elena chu anlodin hual thapa arnian amo phurtu chu kenifik ani thua soi le an kalsan hu chuan Elena aron chedeu shruta alo lathi reng lo slim abi rukna ta ron chuakin Elena hawa pomson wat heti lai hian an dress le hote slim te omna vakalin an buk sak le bungruate han hal saka slim khan Elena aron hruai ho ve mek bok an thlen hnu chuan hmun hima azala an dress le hote kha ram hnuai alutin sliman awa nei chuan arnian halo hmua anin beingal Markisan Elena khoitu dik tak arni ani ti a hriat hnu chuan slim chu aron chhana arni athat man trep tin dokan Markis chu aron kap hlum ta ni sliman ami te hazon hmu hnu chuan puka a hruai hloma dam chuak turin an dress te chu an beilet mayangai thu soi slim soyangin kenefikan ram hnuaya ra puwa bom kha avom puaka Iwa le sevi lungphena lobi ruin arni le dokan bompuana lam chu an pandun ngal doka omfal chu sliman alo bei chata ashoka rek betin athoka cham trep nu chuan atha dokan ngai damadil sliman akai thawa dok chu an lama atang vetani an captain soyangin dokan Elena puka aron hruaya au nu Iwa nen hanin kwa ngal vong heti lai hian kenifik chu arni mu turin ain lana kham omna lama khan ain tir chuta hnunglama tangin sliman arni aron bei thuta arni chu tla trepin team captain bana chel trok chuta kenifik aron in rola arni chu khama chuan atla thata ni dok te kha tuipui kama an let lia an dress ron lang hlolin Elena hnena abula let turin halo thlem vela chuta sliman an dress aron au tua ra anin sual le riap mai slim chuan achan thazok changin an dress a hnek chora a khoi chhun zom zel du to lo slim adin chuan hnu chuan an dress san aron beile thuta anin buan le ngal chuta anbul loka chuan chan chuak tu helicopter aron thloka an dress chu ram hnuai lama atlan chhezui ta ni captainin engtin nge min ron zon chua thei an ti chuan peton le mekena te khan an lo hrila longleng khan an lo in kar chuak ani dam chuak te helicoptera an chuan thap nu chuan pilotin midang an lom le om lo azota team captain slim chuan dot shilin tu ma nom to lo thua soya andres chu THLIARKAR chuan ama chia om turin an kalsan ta ni